Ruah sur buan buan karah a star deuh nen mi veranda ah an tang dun. Eii nuam dun lutuk. A rilruin ka hnaih theih nan min pui rawh tiin a tawngtai. Chumi rual chiah chuan trek tlain kawl a rawn phe zuai e. A star chuan hlau lutukin an rawn pawm chawt mai a. Romantic lutuk. Chung lam en zeuh pahin lal zei an ti sap a. A hlawhtling. Chung lam chhanna dawng chawp chilh tawp a. Chung lam chhanna dawng chawp chilh a nih hi. Pathian a awm tih chiang tawp. Tlaivar zanah a inthiar lawk hlanin sawhchiar an lo ei zo vek a, a rawn let leh chu a tha tum bur a, zai vel a an han tih pawh khan duh leh sawhchiar ei kha zai rawh se a ni duh hmel e lep chhe bik hle mai. An thian dun zu in kha an han kai awm mai mai. Sehhmeh ah chan a mum khat chiah a awm tawh sia, thianpa seh rawh ka lo hmeh ang Nula senior lutuk pakhat pawh hian a chang changin thlan a lai ve zeuh zeuh thin a ni duh hmel e ni duh hmel e mai. Nula senior khan a thiannu hnenah kei chu inneihna kal hi hreawm ka ti ka pi hian hemi zawh chu i tih ve hun tawh fu a ni hi min ti ziah a a ti a a thiannu chuan mithi vuina i kal hunah hemi zawh chu i tih ve a hun tawh fu a ni ti ve chiah la ngawi mak mai a dik chiah ti ve chi a ni hi a fanu inleng pakhat pheikhawk kha a lian a ti deuh nge ni. Tlangval, i pheikhawk chu sawt thurh thurh theih hmel a pu lawm le tih pahin khawih chhin a tum a, chu tlangval zak ve deuh chuan a pheikhawk chu a hnuk che hrut a, a va ṭi ve han ti si aw ni duh hmel lutuk pheikhawk lian deuh chu maw. Khi khi ta mi ang khi. Nupui chhungte hnaih lutuk chu aw te hi a sin rut a, period ve dawn tlat a inhriat teh awl a nia a ni duh dawn lutuk a nia period ve dawn tlat a inhriat teh a awl an ti a ni ve ngawt ang. Lunglei lam chuan tling hi thing hian in over e lunglei lam chuan tling hi thing hi an ti tak tak a mi ui nuar em mai a ni chuan talent hunt ah a tel ve a vawi a show a eii judge ten. Lo tling chho zel ta la engtiang a show nge i tum zel a an tia i tum zel an tia a uih chho tel tel a ui a van a ngaihna thlawt a awm lo alawm talent show vawi show chu a ngaihna a awm lo an exam na ah english ah mark za mark khat a hmu a em em a eng subject nge i phurh ber an tia mathe a ngaihna awm thlawt lo ang hei chu a fapa mu rei lutuk kha a kai tho thiam teh asin Lalkim tho rawh zan a zo ui nal lutuk a scooter tawng tawh lamin dur tlang kawng chhawpah taxi leh pelh tumin hawn a pe vak vak a taxi in kawng a lo kian a leh pelh leh lawk thei si lo an inhau chho char char an tlan tum chu a nuihzat thlak dawn a nuihzat thlak dawn lutuk a tak ni se. Chuai lo pari tiin a hming an phuah sak a, Chuai tih hlir in an koh leh si thil dik thei ve deuh a sin Chuai lo pari Chuai ka ngai che a va ti a lum in la zei reng lo ka lo lutuk a lum in la zei reng lo teh ka ni thil lum. Ngai che ti a va kuah tum aw a tul lo. TKP khawmpui report pe turin an tia, Khatia sumo a kan kal kha a tia. Pastor khan kai tawi ve deuh hlek la a lo tia, sumo bawkin kan lo haw leh an pastor a van hman hmuh e sumo in an kal a nia report a awm chuan sumo bawkin an haw an thleng hma hle tleirawl te pakhat hi pawnfen chhing tak fengin kekawr te pawh ha lo hian step ah hian a vei tawn sek mai a a bulah chuan kohhran upa pahnih hian an lo thlir reng a nakinah chuan an ko ta a mami lo kal teh. Kha cheng sang kha thil ah la va haw la kekawr te i lei dawn nia a che ve ngang a nih dawn hi tleirawl te chuan pawisa chu a la a a haw ta vang vang a a nu bulah thil awmzia a va sawi chuan a nu chuan eh sum tuak dan awlsam tak a nih chu ka ti ve dawn a ti a pawnfen chhing tak fengin kekawr te ha lo chuan a va kal ve ta a. Kohhran upa te lo kal ve leh an hmuh theih ngei tur chuan a vei tawn ve ta sek mai a, nakinah chuan an ko ve ta a, cheng za an phawrh a, pek pah chuan va hawl a, hei hian blade tam deuh leh i siam chu tul lo lutuk. Driver khan nang tawngtaina han hmang rawh le a ti a, a ni a lo hreh deuh aniang a bula mi kheuh zeuh pah khan nang tawngtai la tui rial ah fun hnih ka hraw ang che a hreh ngang ngang hle mai. Nula pakhat pawh kha a nulat laiin ngaihzawng nei rual a ni tawh lo a awm thei Nulat lai ngaihzawng nei rual ni tawh lo chu eee common dawn lo lutuk an sual em mai. Bible a chhiar a Nova chu a tia a phek lehlam a keu a a keu thuah a a vang lam tawng za a san lam tawng sawm nga a tia Noah chu a hlai hle mai a a keu thuah a chiang. Ka ui a va han nasa em em a bible chhiat chang chhiar hi maw a ngaihtuah thlawt lo a ni hi a J_F dictionary ah tluanga tih a search tluanga noun a nih chuan zu in mi tluanga nih chu den hle mai J_F a pawn lo hrilh fiah thlap a nih hi hei noun a nih chuan zu in mi zu ngawl vei maw. Noun kha ni chiang mai sia. Saw lam ho chuan i ha bal mi an ti ve lo, a va lang kim lo ve an ti leh ta. An sawi dik hle mai a va lang kim lo ve hi dik zawk a dik na ni zawk tur aw. Nangni thian dun hi ngah nge maw in ruih ziah le kha ti. Kan rui ang chu. Mau tuai kan hre lo a season lutuk ei ka duh lutuk a ti keini pawn kan duh lutuk hei zet hi chu maw mau tuai an hre lo maw engvangin nge an ruih loh bik ang scientist pakhat khan thil a siam nuap nuap a chhiahhlawh ka pu eng nge i siam a scientist thil eng pawh chiah ral nghal vek thei ka siam chhuak dawn chhiahhlawh. A dahna tur bur a va vang duh dawn ve a dik dawn a dahna tur bur a va vang duh dawn ve a dik chiah pa zin haw tuah tawh umm nu pa a i zin hlanin ka lo ui re hlauh mai a i bula mu tlak pawh ka ni tawh lo pa mu ang mu ang. Khual thu thang mai mai a ni. A va ṭuah tak. Min duh ve la chuan ka sual zawng zawng ka sim ang ka va tia. Lo sual tluang zel phawt mai ta che min ti ni chu. A va han beidawn hei bak bak a beidawn na. Lunglei lamah chuan ṭi hi kan han uar khawp a e. Town hall ah town hall ah table tennis te a team town hall ah table tennis te a team team in kan khel thup thup thin chumi hnuah committee chumi hnuah committee turin chumi hnuah committee turin kan kal leh thap thap thin ngaw turin pawi turin in tih ang ka ring tia in uar tak rau rau chuan maw. Town hall ho hi a town hall. Tuikuk ho chuan. ninawm. Chhuma zin lai hian zu in tur. Pathianin min hmu thei lo. Ui a awm thei bawk sia. Ngaia tui kuk kher in ti thin a. Mizo ho chuan chhuma zin lai hian zu in tur Pathianin min hmu thei lo an ti ve tlat. An tupa tur a lo piang a. Hei le tupa duhawm tak kan nei ta a nu ber nena kan inneih kum sawm ngana a lo ni chiah bawk a. Chumi hre rengin a hming sak ka duh a a hmingah Chuau kunga ka sa e ka pu chak thlawt lo a in per san em em mai leh nghal a. Kan nu duh zawng hi chu a ṭhing thei a nia aw a lo ti zuah zuah a a bula mi chuan in nu duh zawng chu nangmah kha i ni lawm ni a lo ti a a inngaihtuah vung vung a e ṭhing leh lo a ṭhing a tur ṭhing amah kha a hriat nghal alawm chu. A bialnu kha a inhnawih chhah thei viau aniang, i hmel tak min hmuh tir rawh a ti tawp a. A hmai duk kha doctor ah a inentir ve a, doctor chuan damdawi a lo chawh a, tikha chuan a duk belh tawh lo ang a ti a, a lawm lutuk khan doctor kha a chibai vel a, doctor lah chuan Lawm vak duh suh, a duk belhna tur hmun a awm loh vang mai mai lawm a a duk belh in ti thiam lutuk an exam question ah khan in pianna hmun theuh ziak ru tih kha a lo chhuak a Siami chuan a kap a bing a a bula thu kim kimi chuan sir Siamin a en tawp a ni duh a ni duh hmel em ui in van ziak thiam em em ve tuikuk ho chuan mithi dar ri hriat hi a nuam. Keimahni kan ni lo tih a chiang e tui kuk ti kher lo pawh hian a nuihzat thlak tho asin. Pu Liansuama inleng te khan kha khawnge in nu an tia anin Kohhran hmeichhe ho in nu ho hi chu chhuak tam lo ang u tih sawi turin an chhuak ka duh lutuk Kohhran hmeichhe ho in nu ho hi chu chhuak tam lo ang u tih sawi turin an chhuak an tia. Vawiina upa nunpui a hria zel sermon youtube a ka ngaihthlak a ti a ni duh hmel e a fanu birthday lawmna ah a pawisa batna te kha chaw ei ah a sawm hlawm a eee devotion ah Isua Krista hmingin ngaihdam a dil an ngaidam ta em le aaa batna te tan pawn ngaihdam lo kha hre awm dawn bawk sia aw darthlalang ah a in en vang vang a chhia a inti ve ngang ni ngei tur a ni i hmel hriat nih pawh ka zak zawk e a mahni leh mahni inhriat pawh kha pawi tawl tum vel chiah engatinge tia i tih aw. Tlangval min duh em? a ti. Nula chuan duh mai mai lo. Tlangval, Lalrema te chu an va du thei e, a duh lutuk che, va be hmasa rawh an ti ve zel. Awi Lalpa le ka va han zak tak em tiang chi chu. Inhmuh apiang a, khawi maw i kuhva chu ti thei ve ziah ho hi, inhmu lo ila an nghei tawp zel mi le, kan ning ui a dik ve e inhmuh apiang a khaw maw shikhar maw ang kha. Sipai chaw sem khan kekawr bul arh deuh a ha a, a hnuai dal belah a hnuai dal belah a thla a lo lang sia. Ar thial emaw an tia an suah ṭhelh an suah ṭhelh a ama ui common lo e an inkhel turin warm up lai khan glucose D kha a hming a theihnghilh a a thiante bulah Khawi maw ka lo bar ve leh lawk kha a ti chhen a, a thianten eng chu maw an ti a, ani chuan inthlahrung deuhin warm up phut kha warm up phut a ni ta hming a theihnghilh ve tlat alawm enge a ni. A inkhawm peih lo lutuk kha beihrual inkhawmah an inah an rawn inkhawm chilh a. Ani pa ber chu tapchhakah meilum aiin a thu daih mai a. Inkhawm hruaitu chuan, Hotupa chu inkhawm chhung chauh chu helam hawi talin i rawn thu thei lawm ni? a ti a. Inneitupa chuan, Ka inkhawm lo mai ange, zu ti hram a mawle! A van nasa em em a, an peihawm lo ṭek ṭek tiraw. Pa ho ganza rui phur khuai la pawh kha pakhat a zuk a, a rui tawh na a ti si, inthiar fihlim thei tawh si lo kha. Khuai bel pakhat a lama lo thlawk phei chu hmuhin tlan chhe thei tawh si lo chuan na leh dawn mang e. Aii chan tawk a nih kha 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 chu na leh dawn mang e kha i chan tawk tawh. Tlangval senior pawh kha nupui an neih sak a, a lawm si tawngkam thiam vak bawk si lo chuan A chhungte bulah chuan zanin chu mu ve lawp lawp teh ila ni mai lawm an ti a ka khawngaih e mu ve lawp lawp teh ila ni mai lawm. Revival camping kha an nei alawm speaker khan buh chi theh chungchang kha a sawi a a then pialtlep lei pan hmunah a tla a a then hling hmunah a tia hnung lam atang hian. Theh thiam lo ve hnung lam atang hian theh thiam lo ve mi ceiling siamin a inhlawh a a dak ni leng lutuk a. Hetiang tur tih hria ila nimin khan ka lo kun Aii hetiang tur tih hria ila nimin khan ka lo kun nileng tur a nia an ti Ui nghawng a kham dawn lutuk ka hriat thiam pui thlawt ei chu. A pa damlo kha a fapa khan Ka pa ei chak zawng te i neih chuan sawi hreh suh aw, kan lei zel mai dawn nia a ti a, a pa khan artui chu awm se a ti dek dek a, a fapa chuan awm bawk si lo ka kawng awm bawk si lo an ti a va nep tak. Thaw chhuah nei lo awi duh duh kan lei zel mai dawn nia tia thaw chhuah nei thlawt lo ni a tui man tur pawh ni lengin a inhlawh a cheng za thum sawmkua pakua in net pack a thun a zanah phone en nan a data zawng zawng zu hmang kuit nghal vek a hlawk lo hlawk lo nih hi ka pu ning tawh e. Ka lak pui lo si. Awi ka chhiar tur dik tak a ni. Thianpa Valpuia, Tiaua kan zu phur haw. BEDC tlawn sawmriat reksek khat teuhin a ak a. Zan dar khatah Pu Thuama te dawr a va kik dawt dawt a. Pu Thuama chu phak fe a rawn tho chhuakin a tarmit hruk fai nuap nuap pahin Tlangval enge ni i duh le? a ti a. Valpuia chuan leng leh leng lova dawr kawngka zim te in hnawh luh pahin Maw mama te cheng ka man mama te cheng ka man an ti mai chu Pu Thuaman tlangval India ramah a ho ber ang a ti a. Patling inkaih tawh nan chuan a ho em bawk a ni Mama ui rei tawh lutuk Mama te cheng a man India ramah a ho ber a ho ve em a ni Pitar pakhat pawn vai sipai sual zia kha chu aw min man bet a pawng sual nge kah hlum i duh tiin duh min thlan tir a. Duhthlan thiam kha a har thin teh asin. Mahse, hei, ka la dam ve tawk tawk e, min kap hlum ta lo, a ti. A hit e, ka la dam ve tawk tawk e, min kap hlum ta lo. A chiang e. Kawl a phe zuai a, khawpui a ri leh si lo. Tuikuk pakhat chu pawnah a dak vang vang a. A thiam ih le. Ui a nih duh hmel thei e. ri leh si lo. Tuikuk pakhat chu pawnah a dak vang vang a, a chhia mi le ni tu hmel. An monu khan kei chu mautuaiah chuan a chang chang ka duh a ti chhen a. Pa ber ning deuh chuan Ar ina ar bawm saw va pum chhum ta che an ti mai chu ngawi chiang teh a rap tlak lutuk ar ina ar bawm saw va pum chhum a inhmeh e ar bawm leh pum chhum ka maw a thim lutuk a inchhunga a thut ve reng pawn. Mama mama an ti vak vak zel ka chhiar dik tawp a ni hei chu ziak inkhawmna a tan tu ah an ruat a tan zo a thutna lam pana a lo phei chu a rawn fai fuk ta mai a thian ten eng ati nge i rawn fai fuk an lo tia. Ani chuan hmui dah dan tur vang em lo a dik ve reng ang ani chuan hmui dah dan tur a vang em alawm a bialnu a va rim a lo leng rei deuh nge ni duat a tlai tawh viau lo maw dar engzat nge ri tawh a va ti sa sa. A bialnu pa in pindan atangin naktuk naktuk a rawn ti mai chu haw lohna chi ni tawh lo hria a van leng reng.